Pathian thuthiang ni milongai tha ang u Jeremiah bungsom ni pakwa atangin Babylon rama Juda te hne na Jeremiah le khathon tin zol nei Jeremiah an Jerusalem atanga saltang upate puithiam te zol nei te midang te Nebuchadnezzar an Jerusalem atanga Babylona ashwai tak ladam chhun te hne na ale khathon thu chu heng hi ani lal Jekonia te lal nu te mitil re te Juda le Jerusalem ho tu te mithem thiam te thirdeng ten Jerusalem an chwa san nu khan Safana fapa Elasa le Hilkia fapa Gemaria te kuta athonani chung te chu Juda lal Zedekian Babylon rama Babylon lal Nebuchadnezzar hne na atir te chu anni Israel pathian sipai ho telal pa chuan saltang zongzong Jerusalem atanga Babylon sala ka shwai tir tak te ho hne na heti hianati inte sa ula chuta chuan cheng ula huan te siam ula ara te ei ula nupui te nei ula fanu te fapa te hring ula in fapa te tan nupui nei sak ula in fanu te pasal nei tir ula fanu fapa an hrin theinan chuta chuan lopung ula kiam lampan su salaka tan tirna che ukhopui thatna tur zong ula lalpa hne na dil sakro u ama thatna chuan nangni po in that na in mudon si a ama thatna chuan nangni po in thatna in mudon si a Israel pathian sipai ho telal pa chuan heti hianati injinga zol nei tele ai en thiam te chuan bum che usu sela anmumang an man po chu ngai thla hek su kaming chalin dot thu in hne na an soyani e keima tir an ni love ti hi lalpa thu chuak ani lalpa chuan heti hian ati si a Babylon tan kumsom sari chu akin vele karon kanang che u a in hne na ka thu tiam thatak chu ka hlenanga he hmuna hian ka kirtir le ang che u nangni lama karil ruput zia chu ka in hre a in hun hnung to pa chuan be seina petur che u in thil thalo ni lovin thatna ka ngai to asin tin min lamanga ka hne na in ron tong tra yanga kangai thla ang che u min zonga in thinlung zong min zon huna min hu ang nangma ni mu in ka omang lalpa thu chuak chuan ati in omdan ka letanga nam zong zinga ka ti darna che u hunata ka hruai khom le ang che u ti hi lalpa thu chuak ani salaka man tirna che u hun nge ya khan karon thlen le ang che u lalpa chuan Babylon rama po hian zol nei min din saka in ti si a lalpa chuan Davida thutpha alal chungchang thu le he khopuya cheng mi pui zong sala hruai tel lo in unau te chungchang thuwa chuan heti hian ati si a sipai ho telalpa chuan heti hian ati ngai ro u an chunga chuan khandai te tram te ripui te karon thlenanga theipui hut a chiat em awanga ei tlak top lo ang main ka siamang tin khandai te tram te ripui te in ka zuyanga leichunga lalnaram zong te zinga thilrap thlak taka ka siamanga anma ni ka ti darna hnam zong te zinga chuan ti darna hnam zong te zinga chuan an chhedonga makti huaya chek khum tlok ka soi chiat ni turin ka siamang zing taka thovin ka rongbol tu zol nei te hmanga ka thu in hne na ka ron thlen chu an poisak lo awangin lalpa thu chuak chuan ati in ngai thadu si lo ti hi lalpa thu chuak ani chu wangin nangni Jerusalem atanga Babylon ka tir saltang zong te u lalpa thu chungai tharo u Israel pathian sipai ho telalpa chuan kolaya fapa ahaba le maaseya fapa Zedekia kaming chala in hne na dot thu soitu te chungchang thuwa chuan heti hian ati ngai ro u Babylon lal Nebuchadnezzar kuta kamantir done in mitmu nge ya athatang anma ni thuwa chuan Babylon rama juta saltang zong chuan Babylon lalin meya aro Zedekia le ahaba ang mai khan lalpan ichunga tero se ti hi an chelo funga an chin pha ang Israel rama chuan thil athak takan ti a an then om nu pui te an ui re a kaming chalin ka thu pek lova dot thu an soi awangin kei a hretu le a hriat pui tu kani e ti hi lalpa thu chuak ani semaya hne na Jeremiah le kha nehelam mi semaya chungchang thuwa chuan nangin heti hian i soi turani
Israel pathian sipai hotel pa chuan heti hian asuya Jerusalem mi pui zong zong hne na te ma asaya fapa zol nei Zephania le zol nei zong zong hne na te nangma hming nge in le kha i thona lalpa chuan pui thiam Jehoiada aya pui thiam a siam che a lalpa inveng tu in ni a mi a zol nei in ti apiang te chu kolte thir kolte ibun tir tur ani a ti chuan enga nge ana thot khwa ami Jeremia in hne na zol nei in ti chu in zil lo Babylon rama kan hne na Sultan hun tur chu a rei dona chu wangin in te sa ula chuta chuan cheng ula huan te siam ula ara te eiro u ti thu min thona ni ti in pui thiam Zephania chuan chu mi le kha chu zol nei Jeremia ria ta chiara Jeremia hne na lalpa thu alo thlenga saltang ho zong zong hne na chuan nehelam mi semaya chungchang thuwa chuan lalpan heti hian ati katir hau lovin semayan in hne na thu asoya dot thu arin tir che a chu wangin lalpan heti hian ati ngai ro u nehelam mi semaya le athla te chu ka hremanga heng mi te zinga mi pakhat ma anei lawanga kami te ta na thil tha ka ti tur chu a mu hek lawang lalpa chunga helna thu asoya wangin ti hilalpa thu chuak ani ti in thon ro ati a bungsom thumna ami te hne na lalpa thu tiam Jeremia hne na lalpa thu lo thleng chu lalpa Israel te pathian chuan heti hian ati I hne na ka thu soi tak zong zong kha le khabua ziak ro ngai ro kami Israel le Juda te ka hruai kir ni te chu alo thleng me ke ram an thla tu te hne na ka pe ka chuan ka hruai kiranga an lua to ang ti hilalpa thu chhuak ani lalpanati tin Juda le Israel chungchang thu alalpa thu soi te chu heng te hi ani lalpa chuan heti hian ati ani thaphang thom kan hria lawa au thom muan na ni lovin zot vel ula en vel te u mipa in nau an ve nga yem enga tinge mei chenau ve ang renga mipa hian an tai an dom thawa an hmel te alo dan zo tak e hei chu mini chu aro pui mange chu ang reng chu a om lo zakopa mang an ni ani ngei mei ma se chan chho in a om thowang tin chu mini a chuan heti hi ani anga a hong kol ba chu ka titlia kanga a hrui chu ka ti chatang ozemi te chuan ama chu rong bol tu an hmangai to lawang lalpa an pathian le an lalata na ka tundin tur davida rong an bol zo kang chu wangin o ka rong bol tu zakop lausu o ka rong bol tu zakop lau hau su o Israel zam hek su ti hilalpa thu chhuak ani ngai ro lataka ta ka chan chuak ang chia an sultan na ata I thla te ngei chu tin zakopa chu akir le anga tu man an ti hlau to ngai lawang chan tur che in hne na ka om reng si a ka ti dar na che hnam zong zong chu ka ti to panga nangero chu ti top lovin atok lekin ka hремang chia hrem lo chuan I chuak top lawang ti hilalpa thu chuak ani lalpa chuan heti hian ati si a I hliam chu ti dam rol ani lova I pan chu anasa ani tranpui tur che anom lova I dam na tur dam doya om hek lo angai na tu che chuan an theihil to chia an ngai sak to lo che mel ma hliamin ka hliam ta chia dim lo topin ka hrem chia I kholo na anasa a I thil ti swalte apuna wangin enga nge I hliam awanga I tra ina chu ti dam rol ani love I kholo na anasa a I thil ti swalte apuna wangin I thil ti swalte apun wangin heng thil hi chunga ka ti ani hi ama ero chu a eiral tu che zong zong chu eiralin an omanga I mel ma zong zong chu mitin mai sala hruain an omang arok tu che chu rokin an omanga ralla kala tu zong zong che chu ralla ka tan ka pe ang ka ti hrisel le ang chia I hliam zong zong chu ka ti damang lalpa thu chuak chuan ati no chu an vua chia tu ma ngai sak lo zai on ani hi an ti che awangin lalpa chuan heti hian ati ngai ro zakopa puan in salatang te chu ka hruai kirang a chen na hmun te ka khongayang a khopui chu a om na mual nga ya chuan sakani anga alal in chu a om dan pa ngai na ding le ang lom thu soina le hlim thom te chu chunga tang chuan alo chhuakang ami chu ka ti punganga an tlem tham lawang an ni chu ka ti ro puyanga an te naw lawang
an fa te po tun ma angin an omanga kama a an pung khomin an hnetanga an mani hne chia tu te to phot chu ka shem zelang an ho tu chu an mani mi nge ani anga an ro rel tu chu an mani zinga lo chuang nge ani ang ama chu mi ron hnai turin ka ti anga ani chu an mi ron hnaiang mani thu in tu nge mi ron hnai ngam hleiang ti hi lalpa thu chuak ani tin kami te in ni anga ke in pathian ka ni ang ngai ro u lalpa thlipui a thin urna thlipui na tak mai chu a chuak ta mi suak sual te lu chu anuai na kang a thin lung tum na te a hlena ati zo ma lo chuan lalpa thin urna hlau om tak mai chu alam let lawang ni hnunga te chuan in la hrethiam mang bung som thum pakhat na Israel te kirle tur thu chumi huna chuan ke hi Israel chhungkwa zong zong te pathian kani anga anni po kami te anni ang ti hi lalpa thu chhuak ani lalpa chuan heti hianati khandaya tha bang te chuan thaler rama khongayan hlo Israel te ka chol ha dam tir lai khan mana ka hne na lalpa lo lang chuan heti hian ati ani mangai top lovin ka mangai chia chu wangin leinat na in ka hruai ho che kadin tharang che o nula thiang hlim Israel din nge ilo ni le anga khuang te nen I in chei le anga hlim lai lam na huna te chuan itelang grep huan te samari tlang dung tluanin isiamanga chuta cheng te chuan an chinganga ara te chu an chenang Ephraim tlang rama te chuan veng tu te awni a thleng do ne thoru zai ona ikalang u lalpa kan pathian hne na chuan ti in lalpa chuan heti hian ati e zakopatan hlimin zai ula namro pui bertan au chhuak ro u puang ula choimoi ula lalpa Israel la chhun imi te hi chandamang che te ro u ngai ro u marramata karon hruayang kolkil to patak khom chhuakang middel te ke bai te mei chenau pai te veimek te nen mipui tam takan lo thleng khomang mittui nen an lo kalanga thamuang takin ka hruai ho ang tuiluang lama te ka len tiranga an petek lo na tur kong tluanga te chuan Israel tan pa kan si a Ephraim chu ka fatirani o namte u lalpa thu chungai thla ula tui kamram hlataka te puang ula Israel ti dar tu chuan ala hruai khom le anga berampu in a beram te avil angin avilang ti in zakopa chulal pan atan chhuaka a aya chaklaka a chan chuak si a zai on chi pa zain an lo kalanga lalpa thatna a chuan an lo manga bu te wine te hriak te beram le ran rual no te chunga te an lo mang an nun na chu huan tui chom ang ani anga kumkhwa in an lungai to hau lawang tin nula thiang hlim te chula min an hlimanga tlangwal te po atara zur te po an hlimang an lu sun na loma ka chantirin ka thlamuananga an lungai na ata ka tilomang pui thiam te nun na chu thavin ka titlayanga ka thatna in kami te po an tlayang ti hi lalpa thu chhuak ani Israel ta na lalpa khongai na lalpa chuan heti hianati rama khuwa a thoman hria mithinga ya trak tlok tlok rakilin afate atra afate anom to lo wangin thamuan thei ani lo lalpa chuan heti hianati traplo turin I o chu sumla imit tui hulro se ithil ti in loman anei done ti hi lalpa chu chhuak ani ralram atangin an lo le tang I hun top lam chu nga fak om takani ang mani ram nge ya ifa ti chu an lo kir le ang ti hi lalpa thu chhuak ani Ephraim in tra chu ka shalul mai nangin mishema bong patuai soi lo ang main soi kani a milet tirla ka le tange lalpa ka pathian inisi a milet tir hnu chuan ka inchhir te a mithunun hnuwa kamal ka benga ka zaka ani ka tleiro lai hming chhiat tuarin ka kimki ani ati a Ephraim chu ka fapadu tak kanau ngai nat tak ani wang emni ama ka thunu na pianga ka thinlunga a chen tla thin hi tichuan ka thinlungin alaina thina achunga za ka ngai ngei don ani ti hilal pa thu chhuak ani kong chin chhia na te in siam la itan kong ko hmu na te phun ro I chhuwa wa na lam kong pui lam ngei chu chin chhia tlat ro o nula thiang hlim Israel lo kir le ro
heng I khopui lama te nge hian o nang fanulep chia engchen nge iwa ro lai don le lalpa chuan leya hian thil thar asiam tak hi meichhia in mipa ahum ta zawk pathian mi telham that tur zia Israel pathian sipai ho tel pa chuan heti hian ati an saltan na ata ka hruai kir huna chuan judai ram le akhopuya te chuan hetiang tongkam hi an hmang le ang o felna chen na mun o tlang thiang hlim lalpa chuan malsom chero se ti hi chuta juda ho le an khopuya mi zongzong te chu an cheng za anga lo nei mi te le ran vul tu te nen mi chau te chu ka ti tlai ta a milungai apiang te po ka ti har to si a ti chuan ka han hara ka han hoi vela mang thatak chu alo ni e ngai te ni te chu alo thleng do ne Israel chung te le juda chung te a chuan mi hring chi le ran chi ka tu ang ti hilal pa thu chhuak ani tin heti hi ani anga an mani pot chhuaka ti som le paithla a ti borala ti hreom tura ka chang ang khan an mani din thatur le tungding turin ka en thlathungang ti hilal pa thu chhuak ani chung nia te chuan pa ten grape thur an eya an fa te ha atime an ti to ngai lawang mitinin mani kholo na an thi pui zo kanga grape thur ei to phot ha ngei chu atimang ngai te ni te chu alo thleng don ti hilal pa thu chhuak ani chung nia te chuan Israel chung tele juda chung te hne na chuan thu thung thar ka siamang an thla tu te ai kupta rama tanga hruai chuak tura an kut ka chel nia ka thu thun ang kha nilovin an tan ho tu ka ni chungin chu ka thu thung chu an bo chhia a ti hilal pa thu chhuak ani chung ni hnu a Israel chung te hne na thu ka thlun tur ero chu hei hi ani ti hilal pa thu chhuak ani an chung rila te ka thu pek ka da anga an thin lunga ka ziak bokanga ke hi an pathian ka ni anga an ni chu kami te an ni ang tu ma in lalpa shero ti in mani then omle mani unaw an zir tir don to lova ate beratangin alian ber thlangin an za in mi hre theu don si a ti hi lalpa thu chhuak ani an bo chhia na chu ka ngai damanga an sual na po ka hreng don to si lo ti in heti hian lalpa chhun ti eng turani petu thale arsi te ta na dan te ruat saka zan ti eng tura petu tui phone te ri hum tura tui pui chok tho tu chuan ati ani a hming chu sipai ho telpa ani heng dan ruat te hi ka hma ata abo chavin Israel tha te chu ka hma ata hnam ni an bang hlen ve ang ti hi lalpa thu chhuak ani lalpa chuan heti hian ati chunglam van khi te thei ani a leingha chan te hi zon chhuwa thei ani hunna leingha chan te hi zon chhuwa thei ani chavin Israel kha te chu an thil ti tak te awangin ka pai bo ve ang ti hi lalpa thu chhuak ani ngai ro ni te chu alo thleng me ke hananela kulbing sang atangin kulkil kongka thlengin lalpa tan khopui chu din ani a ti hi lalpa thu chhuak ani ate na hrui chu garep tlang thlengin ngil takin akal ri anga goa lama ako yang mithi ruang le vut paya ru mithi ruang le vut pai na ruam pum pui le tramlak zongzong kidron lui thlengin chaklam panga sakor kongka kil thleng chu lalpa tan ser turani chu chu engtika ma ti dar le thia chiat ani to lawang bung som thum pahni na Jeremian ramale Zudalal Zedekia kumsom na Nebukadnezar kumsom le kumriat na a Jeremia hne na lalpa thulo thleng chu chu milai chuan Babylon lal sipai rual chuan Jerusalem an huala tin zol nei Jeremia chu Zudalal inveng tu hung chunga atang ani Zudalal Zedekia chuan inga nge lalpa chuan heti hian ati ngai ro he mi khopui hi Babylon lal kuta ka pe anga ala ang Zudalal Zedekia po kaldai mi te kut ata achhuak lawanga Babylon lal kutaman tirin a ngei zo kanga in ma chonin anin bia anga amit nge in a ngel a mu ang tin Zedekia chu Babylon rama hruayanga ama katlo ma lo chuan chu ta chuan rengang kaldai chu tuma kaldai te chu doma ula in hlo tling lawang ti hi lalpa thu chuak ani tia isoini ti in atan tirani tin Jeremia chuan lalpa thu chu ka hne na alo thlenga ngai ro ipami saluma fapa hanamela chu
ana thot khua a kalo chu itan leiro ro khom thei ini awangin mi lei sak tur ani e ti in hena alo kalang ti in ti chuan kapami fapa hama hanna mela chu lalpa thu ang zelin veng tu hung chunga chuan ka hna alo kala ka hna Benjamin Rama ana thot khua a kalo chu mi lei sak ta che ro khom thei ni awangin itlan tur ani itan lei mai ro ati a ti chuan hei hilal pa thu kha ani ti ka heta a tin kapami fapa hanamela ana thot khua ami lo chu ka leita a tangka chu ka hanbuk saka tangka ruwa sekel som le pasari zet ani tin lekha ka zia ka chara hretu te ka kova tangka chu bukna a ka khaya tin in leina le kha in leidan le a om zia ziak na char lo te chu kala a tin kapami fapa hanamela mit mu a le hretu leina a ming chuang ve te mit mu a le veng tu hung chunga zuda thu zong zong ma a chuan ma aseya fapa neria fapa baruka chu thu ka pe a tin baruka chu an ma a thu ka pe a Israel pathian sipai ho telal pa chuan heti hian ati heng le kha leina le kha char lo te hilala lumbe la da la a omrei theinan Israel pathian sipai ho telal pa chuan heti hian ati si a herama hian inte lote grep huan te mi ten an la lei le ang ti in Jeremiah tong traina tin niria fapa barukan hne na leina lekha ka hlan hnuwa chuan lalpa hne na ka tong traya o lalpa pathian ngai ro I thil ti theina na sa le I kut pharin leile wani siama I tan thil ti har salutuk a reng reng lo sang tam tak te hne na khongai na vo thin tu le pa te kholo na an hnuwa an fa te chunga thung rul tu pathian ro pui le thil ti thei a ming sipai ho telalpa remruat thiam tak thil ti thei tak mihring fa te om dan zong zong hu chiang tu mitin an om dan le an thil ti ang ze la rul tu ai kupta rama chin chhia na le thil mak ti tu vo in thlenga Israel a le midang zinga ti zel tu vo in ang renga ma ni hming tilang tu imi Israel te ai kupta rama ta chin chhia na te thil mak te kutchak le ban phar le thil rap thlak na sataka hroi chuak tu he khoi zu le hnu te tuiluang ram an thla tu te hne na che chama pek tiama pe tu chu ini an lo lu ta an lu veka ma se I oka an oi lova I dan an zom hiklo ti tura I pek reng reng an tilova chu wangin heng thil thalo zong song hi an chunga I thlen tir ani hi ente khopui lak na tur le chhun pon te alo om tak hi khandai te tram te ripui te awangin khopui po chu a beitu kaldai te kuta pek anita I soi to chu alo thleng ta ente I hmu tak hi o lalpa pathian nangin ka hne na lo chu tangka in leila thu hretu te koro iti a khopui ero zong kaldai te kuta pek anita ani ti in tin lalpa thu Jeremiah hne na alo thlenga ngai ro keilalpa hiti sanei zong zong te pathian kani a katan har salutuk a emni ti in chu wangin lalpa chuan heti hian ati ngai ro he khopui hi kaldai te kuta le babylon lal nebukat nezara kuta ka pe anga ala ang tin he mi khopui beitu kaldai te hi an lo kalanga he khopui hi an halanga akangang mi ti thin ur tura ba ala hne na rim tui hlan na pathian dang te hne na in tur hlan le chhuana in chung nei in zong zong te nen Israel fa te le zuta fa te chuan an tleirol tet ata kamit mu a thil thalo hlir an ti si a Israel fa te chuan an kutna tho te chuan mi ti thin ur mai ani ti hi lalpa thu chuak ani he khopui hi an saktira ta tun thlengin mi ti thin ur tu le mi ti thin rim tu ani reng si a kahma ata ka ti bo dai na turin Israel fa te le zuda fa te mi ti thin ur tura an thil thalo ti tak te zong zong awangin an ma ni an lal te an ho tu te an pui thiam te an zol nei te zudami te Jerusalem lo tu zong zong te nen kalam hoi lovin an tu khum cha mi chona ngun taka bein zirtir to ma ila zirtir na chu dong song turin an beng khon si lo kaming chuan na in chu ti borbang turin kaming chuan na in chu ti borbang turin an thil ten om te an da zoka tin
ben hinom ruama mi ba ala biak na hun sang te chu an dina an fanute an fapa te mole ka hne na meya an pai na turin juda ho thil swal ti tir tura he ten omna an ti hi ka thupe ka ni hau lova karil ruwa po alut ngai hiklo be sei tur tiam chu wangin tu na zonglalpa Israel pathian chuan he khopui khandai te tram te shipui te in babulon lalkuta pek ani to in ti thin thuwa chuan heti hian ati ngai te ka thin rim na te kalung ni lo na te ka thin urna na satak te a anmani ka hno bo na ram zong zong ata ka hruai kho manga he hmuna hian ka ron thlenanga him takin ka omtir to ang tin kami te an ni anga kei an pathian ka ni ang kumkhua a mi tri hlen theinan thinlung hun khat le omdan hun khat ka siam sakang an mani le an hnuwa an fa te thatna turin tin an hne na kumkhu thuthlung ka siamanga an mani hoisan lovin an thatna ka ti fowang ni hran san lo nan an thinlunga te chuan mi tri na ka da ang an thinlunga te chuan mi tri na ka da ang ani an thatna ti chu kalom zawng ani anga ka thinlung zong zong in herama hian ka phun het nge yang lalpa chuan heti hian ati ani hemi te chunga thil thalo na satak ka thlen ang nge khan an mani hne na thil tha ka tiam chong chong te chu ka thlen nge yang ram triau kaldai te kuta pek to mi le sa to lo in ti rama hian lo te an in lei le don ani benjamin rama te jerusalem khopui vel hmuna te judai ram khopuya te tlangram khopuya te phairam khopuya te le chimlam khopuya te chuan mi ten tangka in lo an leanga leina le kha an zia kanga an charanga hretu te an kowang an omdan kalam le don si a ti hi lalpa thu chhuwa kani bung somthum pathumna be sei tur tiam dangte tin jeremia hne na veng tu hung chunga ala omlain lalpa thu chu voi hni na a alo thleng le a thil ti tu lalpa nget tur siam tu lalpa chuan heti hian ati mi awla ka changang che thil ro pui le in thup i hriat ngai lo chu ka en ti rang che Israel pathian lalpa chuan he khopui in te le judalal in te khandai le lei chhun pon te laka ven na siam tura an thia chiat chungchang thuwa chuan heti hian ati kaldai ho be turin an lo kala ka thin ur le thin rim na aka tha ruang te chuan an ti khat jok ton an sual na zong zong awangin he khopui laka hian ka hmel ka lo thup to si a ngai ro damna le hrisel na karon thlenang ka ti damanga muanna le hlimna hnet tak ka hmu tirang tin juda omdan le Israel omdan kalam le tanga atira ka din ang khan ka din le ang tin an kholo na ka chunga an thil ti sual na laka ta ka tleng fayanga an kholo na ka chunga an thil ti sual na le ka chunga an bo chiat na te zong zong chu ka ngai damang tin he khopui hi le ya hnam zong zong anta na ka ti that zong zong mutu te ma a chuan ka tan hlim na te choi moi na te ro pui na te ani anga that na le muan na an chunga ka thlen zong zong awangin hlapin an khurang lalpa chuan heti hian ati he mun juda khopui meu po hi le sa to lowatriau jerusalem ko thlermi le sa le lua tu lowaram to anti a hian limna o te mo nei tu o te mo o te sipai ho te lalpa hne na chuan lom thu hril ro u lalpa chu a thasi a angil nei na chu kum khwa ina omdon si ti tu te o le lalpa ina lom na in thoina ron keng tu te o chu an la hrele ang atira a omdan angin ram chu ka omtirang ti hi lalpa thu chhuwa kani sipai ho te lalpa chuan heti hian ati he hmun mi le sa omlo kho patriau to le a khopui zong zonga hian berampu an beram rual bo tir tu te chen na hmun ala om le ang tlangram khopuya te phairam khopuya te chimlam khopuya te benjamin rama te jerusalem vel hmuna te juda khopuya te an chiar tu kut hnuaya chuan beram te an kal zung zungang ti hilal pa thu chhuwa kani ngai ro ni te chu alo thleng meke ti hilal pa thu chhuwa kani Israel chung ta chung changa le juda chung ta chung changa thu thatak kalo soito chu ka hlenang chung ni a tele chu mi huna chuan felna chor no juda hne na ka chhuwa tirang
churama chuan dik tak le fel takin ro re lang chung nia te chuan Juda chu chan himin a omanga Jerusalem chu him takin a omang tin a hming put tur chu hei hi ani ang lalpa chu kan felna ti hi lalpa chuan heti hian ati a lalpa chuan heti hian ati ani Davida chuan Israel chung telal thu thlenga thu turmi a hmai ngai lowang puithiam levia chi te po in ka ma a halral in thoi hlan tur le bubal thil hlan tur le in thoi zel turin mi an hmai hek lowang tin lalpa thu chu Jeremiah hne na alo thlenga lalpa chuan heti hian ati ka chhun ruat le ka zan ruat thu hi in phel theia chhun le zan hi an hun taka omlo tura in ti thei chuan ka rongbol tu Davida hne na ka thu thlung po alal thu thlenga thu tur fapa anei lo nan ti chiat ani ve chawang levia chi te puithiam te ka rongbol tu te hne na mi po wana om ho chiar sen lo le tuipuya triau chiar sen lo ang main ka rongbol tu Davida thla le levia chi rongmi bol sak tu te chu ka tipungang lalpa thu chu Jeremiah hne na alo thlenga chung ko hni lalpan a thlan te chu a pai bota ti a he mi ten an soi chu ingai tu ngai lovim ni an mit mu a hnam ti tham an ni lo nan hetiangin kami te chu an hmusitani lalpa chuan heti hian ati ka chhun le zan thuruat chu adin hlen lova leile van om dan te hi ka ruat lo ani chuan zakopa thla te le ka rongbol tu Davida thla te chu ka pai bowang Abraham te Isaka te zakopa thla te chunga ro rel tuwa a thla kala bowang an om dan te kalam let sakin an chunga khongai na ka nei don si a bung som thum palina Zedekiah ta na thuken Babylon lal Nebuchadnezzar te asipai rwal zongzong te ama thu hnuaya leilal naram zongzong te le mipui zongzong ten Jerusalem le akhopui zongzong te an beilaya lalpa hne na ta Jeremiah hne na thulo thleng chu Israel pathian lalpa chuan heti hian ati Judalal Zedekiah va biala heti hian shilro lalpa chuan heti hian ati ngai ro he khopui hi Babylon lal kuta ka pe anga mein a halang akuta ta ichuak top lovang man ini anga akuta an pe ang che imit nge in Babylon lal chu i hmu anga tongka nge in India anga Babylon rama ikal nge yang ama ero chu o Judalal Zedekiah lalpa thu hingai thazel te ichungchang thuwa chuan lalpa chuan heti hian ati khandain ithilowanga muang takin ania ithi ang ihma alal masa I thla tu terim tui an hal sak ang khan nang po an hal sak ang che an su nang chia e hei kapu ti in thu ka thla to hi ti hilal pa thu chhuwa ka ni ti in tin zol nei Jeremiah chuan heng thu zong zong hi Jerusalem Judalal Zedekiah hne na asoya Babylon lal sipai rwal te chuan Jerusalem le Juda khopui la om zong zong Lakis le Azeka an beilai chuan Juda khopui zinga kul nei te chu heng te chau hi an ni to si a boy chua nukir le lal Zedekiah Jerusalem a ommi pui zong zong te hne na mitinin an chia hlo nu te an chia hlo pa te Hebrai nu emo Hebrai pa emo an ni chuan an chhuah tur ani an unau pa Hebrai mi rongbol sakin tuma an om tur ani lo ti a zalen na thu apuan na thu thlung asiam hnu a lalpa hnen ata Jeremiah hne na thulo thleng chu mitinin rongbol tu nu emo rongbol tu pa emo a chhuah tur ani a an mani rongbol sakin tuma an om tur ani lo ti thu thlung pom tu ho tu zong zong le mipui zong zong te chuan thu thlung chu an oya an chhuah tir tange ya ama ero chu mi hnuwa chuan an inlam leta an rongbol tu nu le an rongbol tu pa an chhuah tir to te chu an hnu kira an thu hnuaya rongbol tu an da le a chu wangin Jeremiah hne na lalpa thu chu alo thleng le a lalpa Israel pathian chuan heti hian ati ai kuptaram boi tan na ramata ka hroi chhuani khan in thla tu te hne na thu thlung ka siama mitinin a u nau pa Hebrai mi a hne na hral to kumruk arong lo bol to chu a kum sari na to pa chuan a chhuah tur ani ti in thla tu te ero chuan min ngai thlalowa an beng an do hek lo tuna nang nin in lo in lam leta mitinin a then ompa hne na zelen na thu puangin kamit mu a thil dik chu in lo ti ta a
ka hming vo ina chuan ka hma a thuthlung in lo siam ta a ma se in lam let le a ka hming in ti bor bangin an du ang taka in chhuah to hnu in chia hlo nu le in chia hlo pa chu in hruai kir le a in thu hnuaya rung bol tu a le chia hlo a te in da le a chu wangin lalpa chuan heti hian ati mitinin ma ni u naw le ma ni then om hne na zalen na thu puang turin ka thu in ngai thlalowa ngai ro u ke in hne na zalen na thu ka puange ti hi lalpa thu chhuak ani khandai te hripui te tram te in ani ang leialal ram te zong zong zinga vorlan turin ka siamang che tin ka thuthlung bo chhia te ka hma a bong no zai phel kara kaltlang mewa thu tiama hlen lo tu juda ho tu te le jerusalem ho tu te mitil re te pui thiam te mi pui zong zong bong no zai phel kara kal te chu an hmel ma te le an nun na zong tu te kuta ka pe ang an ruang te chu chungleng sawa te le leyaram sa te chu atan mai ani ang tin judalal zedekia le a ho te chu an hmel ma te le an nun na zong tu te le babulon lal sipai rual nangma ni kalsan to te kuta ka pe ang ngai ro u he mi khopuya lo kir le turin thu ka pe anga ti hilal pa thu chhuwa kani ti chuan an beyanga an la anga mein an halang tin lua tu om lovin zuda khopui te chu ka ti triau vekang ti in ti hian Jeremia bung somni pakwa atanga somthum pali kan chiar zo le ta kan thu chiar telal pan mal min som sak theu ro se amen